le hey kini Mizoram oil tanker driver association le tenglaya tangkhang silchar sama tangkhang Mizoram house tangkhang gas driver te le hey mizo then khat tang te na kan tu ber chu social media hian thu tiktok lo le timeng thu bel chen do lo hi alo dar na sachina chu wang chon ta mun nge om te hian thu tik tak ni zan ki somthum pakhat ni zana kan thil ton tukina kan thil ton ani chu thu dik tak kan soilon ani ni zan dar so pani borvel khan helai kan omna hianin Assam police pani on kalindar khatle mini somli escort turin Mizoram lampanin in chuak thayang ti in milon thila chu keni hau kha in beronin helai tol zora hianin kan kal khoma helaya kan elo pasal ubena te haune hian kan kal khoma chuan kanan rela kanan ti ti nak naka dar khatle mini somli anti kha dar ni le mini som le panga vel ngem no hes kalo en chi lawa chung hun vela chonin anon thlengani Assam police min escort tu turan ti taka so aya son ti chuan ke ni helaya hian kan lo om khoma chuan min au phaya kan kal phai ta so lai ge ta sonin kan kal dan tur vel te kan an rela kan an soinak naka ke ni chuan in zana kan kal theilo zana kan kal ngam lawa chune nga lo chuan kan ngam lo kan tia an ni lampang chuanin chuna chuan mihring mi puite an tam ve a engemaw buin te in tawpal kan hlawa chuwa chuan mi mu te lai kan chupui cheu ni ti in min hnem a chuan ke ni chuanin chutiang ani te chuan ti in lom takin kan poma chuti lai meka kan lom na ti zol tu le chu kan elo pasal ubena ni ka hria mi ka hra solem o ka hrelawa chu chuanin in kal don chuan keipo kan naw he ti lai CRP pathum nen kan ron kal venge Mizoram thleng tlung takai kal theinan in nung kan ron dol nge ti in min hema chunga kan lom hle ani ti chuan kan in siam nak naka ana in tran kual vela tuna kan motor da nang hi chu ni tol ho ni zana kan da kha jo ko kal noi to ma ya ti chuan singda thum vela helai tang hian in kan ron chuak ani Mizoram house tang hian chuan singda thum vela kan ron chuak Assam police hianin kabugan thleng so min escort theitani achan chu an mani area chin bak chu kan escort theilo chewa hemi ba khi chu dolai police station in report anga chutrang chon an escort ang cheunga Mizoram te leilapu thleng an tia ti chuan kabugan atanga dolai in kara kha chon escort tu ni len kan kal ta wanga dolai kan thleng phaya ti chuan helaya kan elo pasal ubena khanin an naw te hawan biak ti nak naka ti chuan ngai thadin kan lo oma ani pon lungai su in ho thei don en te kan lom ve ma ti chuan dar kar chan vel kan ha nuwa po khanan ron la chok thei lawa dalai police ho kha ti chuan ubena hianin azukal chila au si nge zu wa tu ber nge zu poi kha ching lo ke phei chon ti chuan dar kar chan vel apel to anga ti a khanin dolai police station atang sonin englaya tangkhang ho ke ni ho hi kan zui phele dam ta ne chuan kan kal zela leilapur kan an thlenga leilapur kan an thleng chi kha mi pui kha an lo om ve nual ani chuan kan an thleng kha leilapur kan thleng kha min escort tu dolai police ho kha pali panga vel an ning ka hria kara hian an kala kan thleng phei chi kha leilapur mi te anin beru seran pilbo te me ni dolai police ho kha an pilbo me khongen kalpo kan thelo chuan mi pui khan ron pung khoma ka ma le hianin gas motor hi oma heting lai motor sir tiang vela hanten an thu thual vek me ni motor hi ni siam sei te an kenga engenge rot ten kenge ni ke jong ka zuk chiang lo ma second chun nei ti chu ka hre chianga an sira khanin hei motor vom na tur brick bung ti vel hin alo om nur boka chuan an leila pur ho kha ti khan an dor online te khan khar sap mai ani naw khoma ti khan ti chuan ka hria danin helai kan elo hianin wareng te SDO hi an phone in sa seng ro in sa hin mazong ro tin in sa seng turin mi shil ni in ka hria ka hrisolem o ka hrelawa ti chuan ni lam hi man mo em le ga sa senga a chan chu kan man mo lo chan chu helai kan elo hian CRP pathum lai mai
mình CRP Pathum lai mấy tiền mình escort bây giờ khan cần tham mua ngắm mình mỗi lúc tung ngay là in thì hàng này transfer ta thì chuan luang takin hei thì hiện motor chia pom loin cái ni po him takin thì hiện Mizoram House cần theng lệ thầy ta alom lệ ni chuan in helaya cần thil zet tu le cần thil sei chan tak tu pakha chu hei hi nia an ni chu anin lung ruala ate ber tanga liam ber thlen an om mai mo ti mai tur ni tukin jing ang jing ka na khan khatiang kho pat tam kha ikting nge anom thei chu kan in zo na nia chuan a pahnih le na chuan in silchar SP hian in khatiang san tei re ka hanin i escort turin ning ti a ti han thamon ta kal kha ani na dik taka chuan in leila pur mi le sa ho mi vok ti tum ni in kan thria helai akal ho le tong te ho hian chu wang chuan in mak kan ti ve le kan den ve le ni hi chuan mi zo lai tang kham te hi chu ngai tom kanom lawa kan motor po hin tha pathiang khong le na zara dam takin hei hian Mizoram House kan theng le theya helai Mizoram House kan elo pasal ubena chunga po lom thu kan sei tak mewa bi kin MOT di hian lom thu sei tak mewa ei le lama ni se sil charwai me lam hian kan hei lawin ti hian min tlo renga an chunga kan lom hle ani a to bera tan chuanin vai ho hi chu an mak ve na em chu khati kho patam anom tong chung po kha kan om lei kha chuanin phung vel ang nin an arei pau le phung vel ang men phung tual ti zong hin ne ya vai ho hi chu ta wang khan kan rang lamin kan ni senga jing ka te lo ni ve bok ne hian pathian zara ti lai Mizoram House sil char tlong takin kan thleng thaya alom om hle ani kan in lung rol that viau hi angai ni hi kan sei ne ka lo me